ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei lam tak tak ron ti chua zel ka tumang kumtuangin aw aziak tu Zochhumpuii pa a chun zomna linda chu room ah chuan avaluta rina pin pe to donem tirole license wi va poi puyang miang thalak kha han keng la atia anin zui chuak ta a linda chuan rina clutch ra lai race boka clutch thla thu chu isim tong tiro ni chungin a han tia rina chuan o linda ka sim viau tong alo ti fiam ve a ani license kan don boka driving test po nei angai mai theya ka kar hi han khal le chin ta che linda chuan a han tia rina chuan a hre lek leka ma se linda chu a sit ve lama a thu wang to mai si rina chuan chabi chu a han vo a tinunga muang chai na khal chuak ta a khoi lai nge kan license lak na tur lam chu tin rina chuan a han zota linda chuan lal bazar lama atia an tlan ta par para chutian tlan zel lai chuan linda chuan velama koilu ro a han tia relote a chuan sota son ding ro sai thade ula linda chuan a han tia rinan a han park fel chuan kar atang chuan an chuaka rina le linda chu an kalna tur building ah chuan an rilut ta a motor vehicle a an ho to pa ber director room chu an pan ta a kung kabula pion loading hena chuan linda chuan inpu mu kan dua a mu theyangem tin a han zota pion chuan tutenge ni ka tiang atia linda chuan raja babu fanute tiro atia chu pion chu aphude uzoka ole mem sai atia inpu ru ma chuan lu tangala relote chuan lo chuan le valu ro aron tia linda te pahni an valu chuan pathau le alwa dul ker pui mai chu lo thua e lo thu ro nula raja babu fanu moi ni a imel that zele ipian dal je thu mi sei ka hre fo thina he takin kamit nge in ka mu cha ilo hel tha e mani hi alo ti hluaya he mini hian linda hian ponfen a khup thleng tight fitting a fenga theo ker tui sang abun boka a chon nal tak mei te chu alang vek maya a pian nal zia te po atilang chiang hle renga heti khopa a chon nal chu amal po amum nal ang ti chu a hriat sa ni asam dum hlap mai le ngil siau mai a dar von hap mai le amit meng moi takte a hnar ngul sang rat mai le a khabe nal tak mai te a hui sen hlar mai te hi soisel tur pakhat ma a om lo a biang tha sir zong a han lang te chuan ngai no ati be hlei hlei ma ti tur ania director chuan munum tham khopi ni mel tha ni hi mole ati ril ru ve hiala director chuan engin du ve tak tin a han zota linda chuan he hi Lalrina ania kan ina omin college akala motor khal po thiam to a college kalnan ama in a khal angai don sia driving license voina in siam sakla ka do ni indu chuan te sula ma se ka soi to angin a thiam to thova a driving license chu voin tlai dar level bor a man thei turin i siam sak thengem poisa exam nge choi nga yang a han tia director chuan in hnuai lam chu phone in a han bia inspector pakhat alo chhova driving license dil form blank nen chuan director room a chuan alo lut ta director chuan hming le address te hi han fill up phot mai da chu a han tia linda chuan form chu han fill up zung zunga address a chuan an mani address chu a han ziaka rina i thalak kha khoi atia rinan thalak a pek hnu chuan linda chuan director dokana chuan form a fill up zole rina thalak chu a han da cheng sang ni a phora director hey thingpui mana hmang ro rina chu driving test chu in nei tir do nem han ti le a director chuan miss linda angai lovang nangina athiam iti chuan rin om to ka lom thingpui mana poisa heti zo zai hi angai le nem a han tia linda chu dinga ani kan ron lam le do nem niang dar za ta ngin pe theyang a han ti le a director chuan miss linda lamangai lovang tlai dar li main committee ni nom dan ron da mayang a han tia linda chuan ani alom ome director kan kal mayange atia an chuak ta director chuan inspector chu thu a hrit zung zunga hemi tlai dar thum hian rina driving license a thalak in tar wang chu fel thlapin director motorin linda te na chuan motorin in linda te na chuan an ron hlan man to ni hemi ni tang hian driver chatterjee po in rina college kal tur hi a hruai ngai talova ama in en khal zar zar to mai ni raja babu linda pa hian rinan motor a khal thiam thule driving license anei thu te a han thria chuan makati in
rina hi thil zir thiam chak mi tak ani hi mole ati hial ani he driving license lak zana college avakal hian jeni kha college kal lova rina hian jeni ha college kal lova rina hian a birthday party thona tur lama boy niang naktu zan mai ani to sia ma se ka kal lovang lam de hu khup lam te nianga nuam po ka vatingut lovang ma se dule birthday cake te chu card te chu thot vela thang atiril ruwa college an han ban hu chuan birthday card moi takaleya chu chu ataka atu ka pek thon phei mai aril ru kani in alo thlen chuan car chu garage a han da le a alo chu chuan riki chu pawna alo dinga e rin ai lo dam mo delhi lama ka jin san rang cha I khuate harem alo ti hluta rin chuan e riki idam jok mo khor te chu khoilam ka him khop mai engti ka ngai lo thlena atia riki chuan dar sari vel khan ka lo thlenga chopo ka lei big lo linda nen kan lo hak cha e ro lang u alo tia rina a hanin da fel chuan linda te u nau nen cho anei hota a rikia chuan a tho dan le a hlot lin dan te a han soya chu baka atuka bombay a tho thlak le angai don thu te supply tur poi mo de boy pui tur om thu te a soi le a rina chuan rikia hi chu a boin ina po om man manglo ni hi poisa te hi a thok chho na so om mange atiril runa unawa rikia chuan rina chu hadena rina karate practice na khaila nei thazel mo hi taksa lain fit le mai tunma zong ai nin fit hmel zok in ka hria ni chungin a hantia linda chuan riki rinan karate thiamem ni alo ti ho maya riki chuan thiame a aizola ka kaltuma min chan hanchevel min chan hanchevel chu amoi sin o heta om hnu poin jing kha chu khowartin kalu na dewa pona ka va chhoka rina room eng ka va hmuwa ka va bi chu karate lo practice na samaya a hanin vor vir vel le a back kick te le a flying kick vel han ran zia le a hlom tur zia ka suang to na samai mole a hantia rina chu anduya minlo hmu ni mo riki atia linda chuan rina chu han ena ngai san om atiril ru hle a anila taka a taksa in fit zia le a hmel a chak hmel zia te a kut bor le a ban pom sek dan te len a han len zia te a ban bulin vuah nge dan te chu a lang reng maya a mal vel reng reng mai te le a taksa vel te chu a in phut tok zai mai renga heti a tho ma thin chan po hi alo in zer na satwang alo ni don chu le linda chuan atiril ruwa he min hu hian linda point apa hnena rina hian karate thiam ani ti alo hrila linda pa point e a tha chu ala tangkai veu mai theisin ati ve mai a zana chuan rina chuan a zirlai te a ennon le veka a mut don chuan a pocket bible chu chiara a han tong taya a muta a tuk zin chuan a dan pa ngai bokin a han chele a chhun lama inte a not faya tin airport lama kal tur rike chu birthday card le jeri tar tur chu athona envelope pon a chuan jeni address chu chiang takin a ziak boka chhun lama in chung vel zong zong an ofai hnu chuan a in bola a zirlai te chu han chiar le a tlai darli vela po a chuan pon veranda thu in a ha chola linda college kalpo lo ho ve ta a car garage a han da a lo chhuah chuan hlim hmel put tak hian rina va nuam om wang wang ve ron tia rina chuan e nuam khop mai lekha ka lo chiara ka ha chawl ani i lo bang to ni mo a lo ti ve a linda chu rina bula chair a chuan a ron thu ve a eng enge bo soin an nui dun hok khoka linda chuan rina kan college mi pahovin linda hi pian nal a hmela tha mi ti thina kanal tak takem ni chung hian a han tia rina chuan linda an soi diga ni chu I pian hi nal veu reng ani kun fen ching I fena I chon han lang chin te a toy nal par par thin khop mai malpui lama ser keu ko om lo phei chuan swimming dress po han bella in he viawang a han tia linda chuan rina kamal puya ser chedeu deuh te a omi ringa mo en ro khoya ma ser ka nei lo tia amal te han en tira rina chu nui hok hok maya e linda in hu tir kherangai lo seri nei po ka ring lova malpui lama te ser keu ko a om lo chuan thu ka soi mai alom kha seri nei lo ba ka imal te chu amum nal hlei hlei ani kha miss contest a potella aza pui om lo kher mai a han tia rina chu anui hok khok reng maya linda hi chu ala lo pang boka ala thiang hlim mange a thiril ruwa linda po aron nui ve ta a heti lai hian an kota chuan kar dum pol a ron ding zai maya linda te lam chu ron pan ta a jenny rina te college kalpui alo ni reng maya jenny chuan an bula ron thlen chuan
rina chuan Jenny lo leng ro happy birthday alo tia Jenny chu anui mi lo maya zanin ka birthday lom na lo kal lo itumani mo ka somna satte reng chenen aron tia rina chuan Jenny ka boy thei thin ema kal lo poin vui song che ka ti kha lui chungin han tia Jenny chuan rinai lo kal ngei turani ka nga kang che i omna te ina dil sakinga yem ni a han ti le a linda chu tho maka dil sakangai lo ve rina a nga che chuan in siam la kal ta che isut bong kha hang che nek tai por la sui sa vekin ka da kha atia aruma alu ta kong khar in khar ri chu a ri bur maya rina chuan he million ho birthday na kal hi a hre viau maya voi khatlin dain a thianu birthday lomna a hroi to a nuam ati vak lova ma se Jenny chuan a ngak tak mai si Jenny chuan rina hanin siam la karin kan kalanga ka thale don chenia ala ti so mai sia rina chu in siam turin a room lam chu pan ve ta a han intifaya sut bong chu ha indek tai po a or ta zana alu chu uluk fe in han khui boka room atanga lo chu chuan Jenny chuan lo en ngoi ngoi maya nal atingang ni turani a piano in fit in apalian thatok bok nen kara rina lut tur lai chu linda chuan tukver atangin lo thlir ve renga an tlan tran chuan a hoi taw honga tukver chu khar taw bur mai boka Jenny birthday party chu ro pui hle maya ei tur chi hrang hrang le in tur chi hrang hrang nen music lamla Culcutta band party thiam ber hire an nia chuta zandar soma tang chuan lam pangin an han chhun zoma record in play a kop te nan lam ta na maya dim light sin le string in thak noya nula le tlangval nal tak tak an su so maya reife nuwa music an thak ta slow in mong ruin nula le tlangval te chu in ko in an han lam le dupa rina chuan Culcutta thuin a lo thlir ranga nuaman ti hmel hle loma heti lai hian Jenny chu bula lo kala rina ho ilam viang tin ron soma ma se rina chuan Jenny mingai dam ro kalam vengai lova kalam thiam lo alo tia ma se Jenny chuan lokal ro rina ka zirtir don chelom tikhan min dom la o tikhan tin han lam puya reivak lo achon rina po chuan a step chu man ve ngal maya Jenny chuan rina I thiam chakhle mai hei thiam der lom a han tia nula ala lam pui ngai lo ba ka slow han lam chuan in kwa deuh chial te lo ngaya rina chuan la ti ve ngai hek lo zia lo ti deuh khop maya ma se han du lo ngo chu ti te angai to no lawa gandhi point sa pho nung chang han troma dancing lesson han lak vel dan chanchin autobiography a azia a chiar te chu a hre chuak ruma heti an zik bu pop chung hian dar so pahnih lo ni tereng maya rina chuan sana han ena tlai ati hle to a Jenny min the thiam la ka ho san mayang che han tia Jenny chuan akina ka va thla don che lom atia rina chuan thla kher po ka ngai lovang taxi po om mayang a han ti le a ading ta Jenny chuan rina lom deuh rila a han ti le a ma se rina chuan Jenny jing lama hna ka nga thina min reili tuk chu ka theilo ni min the thiam ang che I birthday chuan nuamin a ro pui nge mei mang tha le tia a chuak ta Jenny chuan ron auzuya ma se rina chuan a hrelo dera rina chuan atlai zel dona a hriat awangin taxi hon mai a ril ruka kongsira chuan dingin taxi phar mai tur chang chuan a ding ta reipawl a ding lovang tia chuan Jenny chu a car ron khal phein rina bula chuan a ron dinga rina lo lu ro ka va thla ang che taxi wang viau tong a ron tia rina po chu ngoi rang chuan Jenny bula chuan a thulut ve ta Jenny chuan beer a lo in hnem deuh to nge ni a khal vung pheina samaya rina hlim vak lovin ka hria a han tia rina chuan Jenny hlim a hetianga party ro puya kala tel ngai lo thalak la kha I thian te khan wara ade zor reng maya ei le in tur la atam a ro pui hle mai a han tia Jenny chu hlim ta dewa rina cameraman ho kha chu ka hire ni kha kan pahnia kan lam dun lai lo la turin ka ti ni kha a copy te kala ron pi veng che a tia nui har hara enge mo soya ti pa chuan Jenny chuan a car chu khal par para rina omna chu an lo thleng ta a rina chu a han chuka Jenny po rui ang reng takin a lo chuk ve a rina mang tha o ka birthday nai lo kala kilometer pain a bianga zoite na han fo pa rina chuan ole Jenny nang po mang tha kal ro kalo thlir lia mang che a han tia Jenny kara lu chu a pai dewa ma se tha takin a lu vele maya kar chu atana a kal don chuan bye rina see you tomorrow night a han tia rina chuan bye Jenny see you a han ti vea Jenny chuan vung fe in a kar chu khal chuak ta rina po chu room lam pan chuan a kal ve ta hetia rina te in bia zong le an ding dun lai te Linda chuan a lo hmu renga
a room light chu a thim vek to awangin rina chuan a mut dei to ringa Jenny in a biang ron fop kha rina chuan a du vak lova ma se birthday zan ania a hlim ve ani hi tin angai thiam mai a Linda room atanga alan dan chuan anin fop che in alanga atuk zinga chuan adan panga in a han thova ma se a hma zana a men reido awangin chaw deuin a in thia ka tiang party na ha chuan ka tel to lowang taksatan thalo ni atiril ruwa Jenny te thian zo khan beer changlo po strong lam te po an intelin a hria rina ero kha chuan cold drink na ran thumbs up le Pepsi bak kha chu in du lova makpo an ti hle renga Jenny le thian ten beer tal chu in vela an ti point adu lowani tichuan adan panga in karate te han practice le a Linda pangpar tuite a pe a motor sil fai le hnu chuan a hanin ball fai a azer lai te chu zir tan le ta a jing breakfast hi chu dining hall a arwalin an ei thina ma se hemi tu khi chuan Linda in an cook chu a room a breakfast ron pe turin atia breakfast ei zo chuan rina chuan room tin chu bucket a tui khain pon chehu nen a han not fai tan le ta a Linda pa room ati fai hmu sabera ti chuan adang dang a han nota Linda room a han no fai ve don chuan Linda chu alo teu hlar mai a rina ka room in no fai ngai lovang ka ti fai ve thei alo ti hlar mai a Linda lo tong dan chu rina chuan makatin a phok dewa rina chuan nang em chuan ti fai lo ve khoi ka lo not fai nge a han ti le a Linda chuan angai lo ka ti kha I du le room dang tiro ati le a room kong khar so khar hmia mai a rina chuan nuam lo ti ang reng hle mai a Linda lung ka ti oi lo em ni ang ti te ngai to no no wa Linda room ti lo room tin te chu anot 5 veka a han boala chuta a zir lai te chu han zir le a darli vela lo ni chuan college kal mai thei tu chuan in siam ta pona a han chuaka garage lama va pan phei chuan Linda kar chu lo om reng mai a wai Linda chu college lo ni omange ti pa in Linda room lam chu han hoi chowa Linda chu tuk ver bula thuina han hmuwa Linda class lo ni mo idam lo em ni in han zota Linda chuan en po en lova rina chuan han ko le a han tuma ma se a ril ru thlaka a ko le talova college kala lo hun chuan rina chu a le khabu nen a lo chokin ambassador kar lam chu panta a kar chu tinunga college lam pan chuan in khal chhuak ve ta a college of athen chuan Jenny le a thian te ho awa hmuwa e rina idam mo ni zani ho malu tuka an lo tia rina chuan a hma vak le nem zan lai pel to ka ho ve chawlom a han tia Jenny le a thian te chuan nui ham hama ni zan khan nomi ti ve em tin Jenny thian te chuan rina chu an zota rina chuan e a ro pui mo hle mai khatianga birthday ro pui a khan kala tel ngai lo a han tia Jenny po alom ve hle ni turani nui ve har hara class 10 ban hu chuan rina chu in lampanin a hong le ta zar zara a room alu hnu chuan a zir lai te han enon le thuak thoka a hma zana a men re deuh awang chuan a mu hma dewa ni tin a hna chu thatak le fel takin rina chuan a ti zela ma se Linda chuan tur hmang khan a be tha to lova a vin deuh tel tel le ngala rina chuan Linda hian a hoviawin a hret ta hiala Linda la chuan a chia hlo chei tel tel mai a rinan room no fai lai te hian soisel tur emo zongin a vin ta fo mai a tin zan lama party na emo klapa emo lam tur a kal zeu zeu a ching ta boka Linda nung chang hanin thak thu thi rina hian mak atiril ruwiawa ma se milian fanu ten nia kan soisel pha kan helove atiril ruwa Christmas urlok zan alo nia rina chu room a thua tukvera adak vau vawa alunga leng hle mai a Mizoram lamte han ngei to a an khwa te le anu le pa te han thri chuaka zan thla eng hle mai le ngala a thian hui te hri chuak oi mai a ta han tlangval te nen a in an lo ho lai te le an le ho lai te zan lama karate an zir ho lai te an zai ho dial dial lai te a ngei to chawa thian pasang khuma te khatuna hian ta han lama omin zan in ulok zan thi eng tin tak lo mang veang mo thai chawa te le midang ve te po kha e rem pluang le la hni te thian dun te po kha ram te po kha le kha te mi ron thon ve ro o urin in ti kha nia a tu ma kha ka thon talova a chan tak chu kalung in tan wang te le ka thil nei zong zong ka hlo wang te po kha ani anga chu lova ke ni ang minaranin milian fanu te le kha thon ve vak vak hi za thla ke ka ti wang po ni mai theya tun thleng hen tu ma le kha kala thon lova han thon po ni la lung kan ti leng thon mai mai ni zirlai te kan nia meichia in ham buai hi thlo chamna ni zirlai tan chuan an ti thin kha adikang BA te kala pass ve the ni le nula te chu le kha te kala thon veng chu ti te angai to a
na se ril ru chuan ram tluang chu angai ru hle maya nula hmel thatak mai le du om tak mai ani zia te kha han ngei to a tuna ti hian enge ati viang o tin angei to awang wang maya mun tina an ri chu in zoram chu hlim deina khat ani hial om sia te ati ril ruwa alung alengin zai chak hle maya riki ruma gitar thadeu chu a om khamole kawa per ho teang tin riki ruma chuan avaluta gitar chu vala a han hel dik nu chuan christmas la te han sa alung aleng boka azai thiam hle maya azai thom chu raja babu linda pa chuan alo hria rina chu zai thiam ati hle maya rina ruma chuan alo luta rina iwa zai thiam ve silent night ti la kha han sa te tin han soma rina chuan a hlabu a han la chuaka silent night chu asa plain a han sata raja babu chuan ngun deuh mai hian alo ngai thla rina han zai zo chuan rina iwa han zai thiam ve ani bizo hla eng hla po han sa te a han ti le a rina chuan han sakle mei tur chu ngai to awang wanga chuta kapian na Zochhumpuii ti hla chu han sata a hla sak lai hian ami thlain ai Zochhumpuii lo langa ram tluangi te lalmingi te chu mi thla an lo lang le a hla sak chu uluk le war takin han sa alunga leng nganga niang a chang to ber do tu atangin han non le a han sak zo chuan raja babu chuan rina zai thiam to kilo ni hi mole ti khan zai zel ro atia a han chua san ta le ta a rin chuan hla dang dang a sa zela mut po mu hil thei amu thil thei a in ring lova mizoram lampang hi rangai to a zandar somvel alo ni chuan linda thiante tlangval pahnih smart zai zoi te chu an lo kala linda chu party na tel turin an ron soma linda hi zana a chuak zeu zeu thin ti raja babu hian a hria tha ati vak lova linda baby zana hian ileng chuak thin zeu zeu ti ka hria in shilo chom vai khat ma chuak to suang che ti na lo thin to chu ta tang chuan linda chu a chuak ngai ta lova hemi zana tlangval pahnih in an ron som po hian kapa thulo chuan ka chuak theilo ka vadil photange lo tia apa vadil chuan apa chuan tunge tutinge som che a ti na lo zota linda nan thil chuan bilian fa chong an ni nge mei ma se kal lo la ka du jok ma se chang viau chuan rina a local ve nga yang a lo tia linda chuan daddy kalu phalani ro ro chuan rina local ve khera ngai lovang tia ma se raja babu thu chu hnial chi ani lo belan meta bera pakhat alo luta raja babu chuan bera hena chuan rina vakote atia bera chuan rina chu avakova raja babu chuan rina karate khai thiam em dikha tin han zota rina chuan kapu tlem thiam ve e atia raja babu chuan o thae hei linda hi party na kal adua pakal puila idule pon alo ngakla ma se in chunga I omemo pon I omemo dar som pakhat ani chuan ho hun to ti ishil don nia ma se dar som pakhat alo rik po a hon atum lo tlat chuan atule kai chuak lui ve ro ron ho pui ngei tur aniang I shem a han tia rina chuan kapu adu lo mai theya ke inom pui mai mai in chutin ka pot chuak ngam don em di a han tia raja babu chuan thu nei na ka pe chelom vein siam la vokal dun ro atia rina chu hre tak chung chuan linda zui tur chuan in siam ta a jean kekor le jacket a han ha a linda thiante po linda room a chuan lo thua linda pa chuan boite vakal ve tur chuan in siamo ka motor kha keng ula rinan khal ro se a han tia tlangval pahnih chuan kapu kar kan ron kenga kan kar chuan kan kalmayang linda po kan ron thale mayang an han tia linda pa chuan no ati bur maya ka soi anga akal lo chuan linda hi party na atel theilo ati bur maya a room a chuan alu santa linda chu lung oi lo khop maya kalve a chak deuh box sia ani kalru kan bera ompui nen kan ron zui ve mai ang chu khoi kawa ko ange atia rina room chu vakika rina local ro kapa motorin in vaswai ro avatia rina chu alo chuaka motor chabi ron keng chuak ngala ngoi rangin linda thiante pahnih chu azui chuak ta garage motor avalak chhualai chuan linda thiante ho chu an de sar sar loma rinan ambassador aron la khal chhuah chuan linda chu a back seat a thulu ta rina chuan linda thiante chu zui ve ta rina chu angoi wang wang mai linda la angoi ran mai boka park street lama an kwal phea thui vak lo an tlang hnu chuan an hma kar chu ding ta rina po chuan a kar khal chu a han ti ding ve a tlangwal pahnih te chuan linda ti ro le an ron tia rina chuan linda heta hen kalo nga kang che dar som pakhata chia kan hongang minute som poi lo chhuah tlai chuan ka ron lu tanga ka ron throi chhuak ang che a han tia linda chu ding chot meya rinai vazak theilo ve I thu lo viawang
ka du thleng ko amang a han tia rina chuan Miss Linda dar som pakhata chi a han ti le a kun tak maka Linda chuan thinrim takin rina chu han ena ma se lo dak chuak ta hek lo tlangval pahnih a thian te lam chu a pan ta zawka an party chu an lo ti ro pui hle a in tur chi hrang hrang le satui tak tak te nen record te play in an lo lam mup pup to maya dim light hnuaiah nula tlangval rual te chu an lo lam zei zei maya Linda te pawh chuan in tur tlem an in ve hnu chuan lam ho chu an va zawm ve ta a Linda hi lam a thiamin a zei hle maya a piano na len a hmel a thasia reilo te a mi mit a la vat maya tlangval ho chuan lampui an chak theva ma se ava hruai tu te hi an in ti ta tu deuh tlata pakhat zawk Vicky an ti mai fitruk vel lian thel thol mi ho safapa USA a lekha zira MA zo to ni bok hian a in ti ta tu bika Linda ne hian an kop zo zo to renga party na po voithum voilei lai chu an kal dun to ani party na akal hi Linda hian apa a hril ngai lova apa in a han hriat chuah tak a hian a phalna la hmasa lova party na kal a phal talo kha ani renga nula la no pang tak ma nia tei tei a thalo atia hei wang tak hian tuna po rin a hi a hruai tir ani Linda hi nula zi ho zinga po a hmela thaina pian an lor laka alam thiam box sia tlangval ho mit ala hle ni ti po a in thia nuam ati hle maya Vicky point a chuangin a in ti thei hmel hle maya chute eng eng moti a hun an man lai chuan zandar som pakhat alo rita der maya banga sana in tar chuan dar som pakhat a kong vu to mai si ma se Linda chuan nuam ati don chaw mai sia pon lama ambassador kara chuan rina chu a thu ran maya asana chuan dar som pakhat a ri to si Linda chu a lo chuak si lo minute som chu han hak le photila ati ril ruwa minute som lo ral le ta ma se Linda chu a lo la chuak si lo chuta akar tang chuan han chuaka music rik moi moi na lama chuan a lut ve ta a Linda le Vicky chu in ko in slow in an lo lam duna rina chuan Linda dar som pakhat le mi somar ani to local ro han tia Linda chuan rina kalbo ro mi ron ti boi su alo tia rina chuan Linda bana chuan a han hera hong ka ti lom ti le kai chu a rual ta a Vicky a thinrim chuan rina chu ron hneka rina chuan akut veilama Linda bana kai pa chuan a ban ding lamin Vicky a ron hnek tum na lam ban chu mana ruala a han thi suya Vicky chu atlu hun maya